Tawnhriat lawrkhawm ziaktu Hriatpuia Pachuau, pakhatna Lasi Zawl. He thu hi ka pa min hrilh a ni a, ani pawh hi ka pu, ka pa paina a hrilh chhawn ve leh niin ka pu chuan an tlangval laia an thianpa pakhat leh Lasi inzawl dan chanchin a sawi a, ka pa min hrilh chhawn ve leh a nih avangin a dik hlel deuh pawh a awm maithei a, Mahse, a hun laia an chanchin hretute pawh an la dam a rinawm tawh lo bawk a, ka hriat ang angin ka sawi pawp pawp mai dawn a ni. Ngaithlatute tan ngaihthlak a nawm zawk nan leh kei a ziaktu tan pawha han ziah a nawm zawk avangin ka thawnthu sawi tawp mai dawn a ni. Khaw pakhatah hian rawl thar tuai tir te mai hi a awm a. A sa la inphut lo mah se a pian chu a nalhin a rualpui zingah pawh a lang sar vuah mai. A vun chu a nung thain mi hrangval chu a la ni ngei ang tih a nungchang leh a cheziah chuan a hriat ngawih ngawih a ni. He rawl thar hi tu dang ni lovin Thanghrima a ni a, a hmel tha tak phena a mitmeng fiah kak mai chu tu tan pawha zawm hliah hliah thin a ni a. Tleirawl a chhai rual tawk lek lek te pawhin Thanghrima mitmeng chu rei tak an en ngam ngai hauh lo a ni. Sava perhthlak thei dan lah chu sawi hian a siak lo zawk a, naupang te ni lai ta tawh sava ve leh ram lama tal nuam ti mi a ni a. A aia u te hovin a sava perhthlak an laksak fo chung pawhin a tap duh ngai hauh lo va, in a thlen hnuah pawh a sawi duh ngai lo va. A thianten a chhungte chu an hrilh zawk thin a ni. A chhungten engtizia nge engmah i sawi loh kha kan ngai a nih chuan an tih pawhin ka pe alawm a ti tlat zel a. Hun a kal zel a, thing delh loh lung delh loh na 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 chu rawn hrang chho zelin rawl thar a lo nih meuh chuan a aia kum lama upa deuh te tluk loh chu a lo ni chho ta a ni. Sava perhthlak pawhin chhuhsak ngam an awm tawh lo va, tin, sakhi tuai nung lai lui kan tur pawh a man tawh nghe nghe a ni. Tum khat chu a u te ramvahna a kal ve a, zan nga rial lai tur buhfai chu an keng nghe nghe a ni. Hemi tum hian an upa berin sazuk a kap a. Thanghrima u chiah hian sanghal sum sarih vel tur a kap bawk. Thanghrima erawhin silai chu a keng ve lo va, a pa in silai chelek a la phal chiah lo vang a ni pakhat. Fei leh sairukher a keng ve a, tlaia eirawng a bawl lai chuan saza chal hian an buk chu a rawn pal tlang a, Thanghrima chuan a feiin a lo khaw a, mahse a thihpui zo lo a ni ngei ang, a tlan tlang pur pur mai a ni. A ute pahnih chu an rawn lang ve nghal zat bawk a, an sa um lai anih thu hrilhin an pathum chuan an um zui ta nghal a, saza pawh thi chu a lo thlauh hnemin thui chu a tlan peih an ring chiah lo va, an rin ang ngei chuan hmun zawl rem laiah chuan a lo bawk hle hle mai a ni. Thanghrima u chuan Thanghrima chu silai pehin i hliam a ni a, a hnuk chhat rawh le an ti a, Thanghrima pawh chuan phur takin a tin vang vang a, a kap ta dur mai. Mahse, amah pawh chu hnung lamah chuan per dawrin thui lo te chu a lum nghe nghe a ni. A ute pahnih chuan an nuih tlawr tlawr a, amah chhangtu chuan silai kah dawn chuan a nghawr hi a nat avangin kan ke chhe rem takin kan dah hmasa a, kan darah nghet takin kan sawh thin tiin a hrilh a. Heta chin hi a pa silai pawh a pu chhuak ve thei ta a ni. Lasi nena an inzawl dan ama thiante bula a sawi danin tum khat chu Darkhai ramah si a chang a, chumi tum chuan tumpang chal lian em em mai a ki karah ringawt pawh patling pathum lai chu an leng ang tih tur khawp hial hian silam chu a rawn pan chhut chhut mai a, a chan hmun atang chuan silaiin a lo tin vang vang a, Chu tumpang chuan Seitui chu a dawt kuang kuang mai. Silai a hmeh ber hma hret chuan a hma pawh a hmuh ngai hauh lo. Nula hmel tha em em mai hi tumpang chungah chuan a lo thu reng mai a. Amah Thanghrima tawngkam tak phei chuan hmeichhe mawina mipa ina kan duh tawka duhthu kan han sam ai pawh hian a mawina hmel tha zawk a ni tiin a sawi chhuak hial a ni. Chu nula chuan rawn nuih ver verin Thanghrim hei chu kan lal sial a ni a, i kap thei lovang a rawn ti ta a ni. Thanghrima pawh chuan thu awi takin a silai chu a dah thla ta a, chu nula chuan nang chu i fing e, i hmaah hian sa ropui tak tak an la thlu ang a. I hming thanna pawh a zau ang tiin mal chu a sawm ta a ni. Heta chin hi a nula hmuh nen khan an inkawm ta fo mai a, an inzawl chu a ni der mai. Thanghrima hian a lasi zawl hi khumpui hi a kaipui zing hle niin a sawi a, mahse fa erawh chu an nei hauh lo thung. A lasi zawl chu a rai thei lo hrim hrim a nih te a ring rum rum a, tum khat chu a lasi zawl hnenah chuan nau a ken thei miah loh chhan chu a zawt ta a. Mihringte nen hian dai dan tlat an ni a, a thih hunah thlarau an hnena a kal chauhin a fa chu a pai thei dawn a ni tiin a hrilh a, tin mi lasi nula te ser hi a kham phei zawngin a awm an tih hi a nih tak tak loh thu a sawi a. Mihringte nen hian danglamna reng an awm loh thu leh an taksa pawh mihringte anga lumna nei vek a nih thu a sawi bawk. Pasal tha Thanghrima hian sahrang te an sawiah kah loh leh tihhlum loh a nei lo va, nghalphusen pawh a kap nghe nghe bawk. Ram lama thang a chhuah nana muban lai leh rul ngana tihhlum dan mawlh hi a makin a themthiam thlak tak zet a ni. Tin, Lasi te malsawmna a nih zia a lang chiang bawk a, ama sawi danin an buh phaw a ven laiin muban laiin a rawn lak a tum a, chu chu a hnawt a, chu muban lai lah chu a ngeng em em mai lehnghal a, a thlawk sawn tha duh der lo mai. Thanghrima chuan a fei leh serawkherh nen a veh ta a ni. Chu mu chu thinga. Chu mu chu thingah chuan a fu hlek a, a thawng zawt zawt zel a, a um thla zel a, raw hmunah chuan a um lut ta a ni. Chutah chuan van lam ringawt ena a awm laiin rul nganin a rawn bei thut mai a, ani lo inring hman lo ta chu a che sual hman lek lek hial a ni. Chu rul ngan chuan a bekah thawi thuakin a rawn su a, a sawi danin mar taka a fei khawh ang mai hi a ni, a ti a ni. Chu rul ngan chu mihring chen velin a rawn ding kang leh ur ur a, Thanghrima bei leh a tum chiah chu Muvan lai chuan a rawn chilh ta chat mai. Hmuhnawm ti takin Muvan lai leh rul ngan inbei lai chu a en a, thlawh chhuahpui a tum chiah tihah a fei chuan a khawh ta pawp mai. A vanneih a siamin an pahnih chuan a fein a thil ta a ni. Heta chin chu Thangchhuah pasal tha a lo ni ta a ni. Tum khat pawh buh phurh tur an ngah em avangin zingkar atangin buh a phur a, mau hmun a thlen chuan savawm nen an intawk ta thut mai a, a buh phurh lai chu nghatin Chhak lam mau awmna lamah chuan a tlan chho thut a, silai pai lova chem tum nen ngawt a, buh phur a nih avangin a chem chu phawrhin mau chu a chhawk thawt thawt a, savawm a lama rawn tlan ve zel chu a mau sah chuan khawh zawt zawtin a tlan zel a, savawm lah chu a thinrimin a inhro a inhrosa nasa tawh mai a, a sa huat taka a fuh a ngai tih inhriain mau pakhat chu A lo sat leh a, savawm a lam pana rawn tlan mek chu a lo nghak ta a ni. Patling hlam nga vel chutiang vela rawn hnaih chuan a mau ken chu khawh vakin savawm rawn ang sen huam huam ka ah tak chuan a khawh sak ta a ni. A khawh rual deuh thaw chuan zuang vakin a kut khing hnihin a chem a hum a, a chhip thlak ta bur mai a ni. A hliam lo tawrh tawh te nen savawm pawh chuan tuar ta bik lovin a awp ta rawp mai a, a nghawngah chuan sat bur burin a hnuk chu a chhah sak zui ta a ni. Pasal tha chem tum hmang ngawta savawm bei ngam tiin an ngaisang hle nghe nghe a ni. Sapui pawh a dam chhung hian pahnih lai a kap nghe nghe a, tum khat sa changa an ram mut tumin an buk a mu tlangval pakhat chu sapuiin a hnuk chhuak pek a. A fei leh silai kengin a um zui a, sapui chu hnaih chilhin a mitah tak a chhun sak a. Sapui mit lehlam a chhun chhiat sak hnuah chuan ṭanhmun te siam remin a kap hlum ta a ni. Hemi ṭuma an ṭhianpa chhan dan hian an khua chauh ni lo, an khaw ṭhenawmte zawng zawng beng a thleng a. Pasal ṭha Thanghrima chibai tur ngawtin khaw hrang hrang aṭangin a rawn kal sup sup mai a ni. Ṭum khat leh pawh an khuaah chuan sakei sual a awm a, Kar tin deuh thaw hian sa tla e tih thawm chu a ri reng mai a, an chhui pawhin an hmu zo ngai si lo. Ka ran kam a, a per ṭhelh zel mai si a. Thanghrima ngaihdan ni lo chuan a hnuhlui leh a thar deuh te chu a chhui ta ngar ngar mai a, puk chhungah chuan chhui lutin a luh chilh hmiah mai a ni. Hemi tum hian Thanghrima hi a hliam ve nual a, mahse a vanduai ta zawk erawh sapui a ni thung. Sapui hamna a awm leh hnung zang vela a rang ruak mai te chuan amah chu a ti pasal tha hliah hliah mai a, en ngawt pawhin A zuam awm loh sa nen sapui hliamna ser a neih chin a phei chu a hlauhawm leh zual viau ang le. An khaw lal unaupa khuah buaina a neih avangin unaute tiin an khaw lal chu an rawn ṭah awh tawp mai a, an buaina pawh eng dang ni lovin an lalnu ber chu zan lama tual sum suh a a ṭan ṭhin vang a ni a, Thanghrima chu a va kal ta ngei a, tlangval tlangval ṭhalai rual mi panga zet zawt pawhina an chai hneh loh amah chuan a va chai a, a hneh ta mai a ni. Thanghrima sawi danin ka buan tawhah chuan a la tawh khirh ber awm e, ka hneh lo lek lek hial a ni. Mahse, ka tlawm dawn apiang khan tlawm suh a tlawm dawn e tiin min lo fuih phur thin tu a awm a, ka hneh ta mai chauh a ni tiin a sawi a ni. A thiante chuan a lasi zawl ten an tanpui tiin an sawi bawk a, pasal tha Thanghrima hian lasi a zawl tih hi a zep lem lo va, mahse sawi chhuak a intih theih nana mahse sawi chhuak a intih theih nana hmang thin erawh a ni hek lo va, a lasi zawl nu hi a sawi danin partin vuli a ni a, a thih hma thleng hian an inzawl niin a sawi thin a ni. A thih dawn pawhin Min rawn hruai tawh dawn e tiin hlim taka kal thu an sawi bawk a, ama mihringpuite lakah chi thla nei lova a chi kal zel tur an awm ta lo a ni. Pasal tha Lasi Zawlte hi inti pasal tha ve tak tak thenkhatin ngainep zawngin an sawi thin a, Lasi Zawl kher ngai lovin an tih ang hi a tih theih tiin an sawi fo thin bawk. Mahse pasal tha Lasi pawhin zawl tlaka an ngaih leh Zawl pha chin hi chu pasal tha rau rau ah pawh an huaisenin an langsar bik hle thin a, tin lasi zawl lo pawh ni se an tih ang hi an ti thei tho vang tih a rinawm. A thiante bula sawi danin Partin Vule hian a rawn tlawh dawn chuan a mut chu a chhuak em em zel a, dan zawh rual a ni lo va, ka mumang lamah kan intawng thin a, ram lama ka awm lai erawhin a tak takin a rawn lang thin tiin a sawi a ni. Hetiang taka pasal tha, Lasi zawl pha chin mi ropui leh mahni khaw tana daingul ni pha chin leh a khaw thenawmte tan pawh innghahna tlak leh thlamuanpui tham hian vahsan lak laiin a inhliam a, khawsik puiin man zuiin a boral ta a ni. Pahnihna kan inluah hrang. He thil hi kan chhungkua kan tawn a ni a, kum 2006 kuma Ramthar venga kan awm laia thil thleng a ni a, thingtlanga lo nei ringawt a awm chu a buai thlakin a mang an thlak hle thin a, fate kan lo nei ve dih diah tawh bawk nen kan nu nen hian kan sawi dun fo thin a ni. Dik taka sawi chuan thingtlangah chuan thil tam tak hi chu sum save-na ve mah se, sum thawh chhuah a harsain sum mamawhna a sang thin si a. Kan nupa kawl a ni chhuak chhiar tak meuh meuh a kan thawh chhuah pawhin kum tawp a lo niin hlawhchham chang kan nei fo mai a. Dik tak chuan mi insa pawhin khawpuiah inhlawh ila, rilru nei pen pawhna kan thawh chuan rei lovah ka mistiri ve mai ang a. Kan nuin a thei ang ang te thawk ve bawk se la, thingtlang a awm ngawt ai chuan a zia deuh ang tiin kan sawi dun fo thin a ni. A nihna takah chuan thingtlang a awm hi chuan nitin feh chhuak tho mai la, nitin hlawh kan neih loh bakah kar tawpah hlawh lak tur kan nei ve ngai si lo va, kum tawpah kan thawhrah kan seng ve tawk a, chu pawh kan thasel ngaihtuah chuan ho tak a ni. Tin, kan daily rate pawh thingtlangah chuan chhut mai mai chhin ila, kum tawpa kan thar chhuah zat atang chuan a tha fahran lo va, nitin cheng 50 lek pawh hlawh phak loh kum kan ngah mai a. Chutiang zawng zawng chhut chuan khawpuia awma inhlawhfa chawpa nitina hlawh nei chu a la hlawk fe zawkin ka hria a ni. Kan nupa chuan pem chu kan rawt ta a, mahse buaina pakhat kan la nei cheu mai. Ka nu hi inpui luah ka nih avangin kan awmpui a, ani lah chuan pem chu a duh bauh si lo. Tar an ni tawh a, han pem bosan lah thil ni thei niin kan hre bawk si lo va, rilru chu a kal thui duh khawp mai. Ka nu nen chuan kan sawi dun leh a, ka nu pawh kan sawi ngun tawh bawk a, hmin ngei kan tum a ni. Zan khat chu ka nu bulah chuan ka nu hei kan khua hi chu ngaiin la thlahlel hle mai ila sum mamawhna a sang chhoin kan fate hma hun tur kan ngaihtuah loh thei bik si lo va, i lunglenna leh i khawharna te hi kan hriatthiam pui chein keini ngei pawh kan thenawm khawveng te, then leh rual te leh kan unau te hi kan ngai hle dawn tih hrilh hran kan ngai bik lo. Mahse, kan khawsak harsat dan zia leh kan manganna te hi min hriat rukpui ve viauin ka ring a, i pem phawt mai teh ang u. Kan zia chho zel tak loh leh kan khaw lamah pawh kan let leh fo mai ang chu, ka ti ta a. Ka nu pawh chuan, Ni e, ka khawhar kha chu hlau duh suh u. I pa lu nghahna khua ni avang hian pem san hi ka hreh ve mai mai zawk a ni, a ti thei ta a ni. Tichuan, inpuahchaihin kan inpawh hralhna tur chu kan zawng ta nghal a. Kan inhmun hi khawlai li tak a nih avang leh a compound hi a zau ve avang hian duhtu pawh an lo awm ve nual a ni. Cheng sang ngaiin kan inleh hmun chu kan hralh ta a, hetih hun lai hi chuan cheng sang ngai hi thingtlangah chuan la hlu tham ve tak a ni a, tichuan thufing pakhatin changkan i duh chuan i ram khawpuiah pem rawh a tih kha chang chawiin ka nu unaupa kan bia a, inluah tur te min zawn hmuhsak hnuah chuan kan ram khawpui ber Aizawl lam pan chuan kan pem ta a ni. Kan inluah hi kawng thlang lama awm niin chhawnga laia sang a ni a, kawng atanga step a chhuk vang vang. Inhnuai ber rangva hmanga an khawr pum chu kan luah ve dawn a ni. Kan inluah tur hi kaw hniah an siam a, keini ang tho a pahmei ve tho in a kaw lehlam chu an luah ve bawk. A mawng ve bawk a, kan inbul chu kawr a ni nghal mai a. Kar khat vel kan awm hnuah chuan kan inluahna te nen kan thenawmpa te chhungkua nen pawh kan inpawh tawh khawp mai a, inhlawhna te min sawipuiin kan thenawmpa nen chuan kan kal tlang thin a, nitin hlawh neia kan chhuah ve takah chuan kan chhungkaw khawsak pawh a ziah chho ve tan ta a ni. Ka nu pawhin kan inneitu nu amah rual vel tur pitar chu a kawm thei phian mai a, an hun lai chanchin te sawiin an titi tui thei khawp mai. Mahse thil pakhat sawi ziah nei chu lengser kung khat mai mai pawh hetah chuan lei zel a ngai a, khitah eisen loh kan thar nasat theih teh reng nen a ti thin a. Ni e, kan khuah kha chuan thlai tih vel hi chu lei tinah kan tin ngai lo hrim hrim a, mahse sum thawh chhuah a harsa thung a, Aizawlah ve thung chuan lei vek ngai mah ni se sum thawh chhuah hi a peih tan chuan a harsa lo viauin ka hria a ni. Kum khat dawn kan awm hnu pawhin thil danglam engmah kan tawng lem lo va, mahse ka nu kawm ve thin ber kan inneitu nu chu a boral ta tlat mai a, heta chin hi kan inluah chuan thil duam lo chu a thleng tan ta a ni. Zan khat chu ka nuin a thil ei chu a ei fuh chiah lo a ni ngei ang, a tlan a tlan mai a, kei pawn ka menpui ve reng a, damdawi pawh chu mawm thum lai chu a hmawm tawh nghe nghe a ni. Zan dar sawm vel bawrah chuan a muhil ve ta nghe nghe a, kei pawh ka hnathawhna lamah ka lo chau ve bawk nen a muhil thei ta tih ka hriat chuan ka mu ve ta nghal a ni. Ka mu tui em em lai chu ka nu thla bar au thawm chuan min rawn ti harh hlawl mai a, ka tho nghal vat a, bathroom kawngkhar tawm chuan a lo ding khur hlak hlak mai. Eng nge ni ka va tih chuan kan inchung nu kha bathroom ka va hawn hian a lo thu reng mai a, min lo nuih vur vur a, mahse a bo leh daih a lo ti khur hlak hlak mai. I taksa chak lovin i hmu sual mai mai a ni ang ka tih sak a, a ek chu a chhuah tawh em avang chuan Bathroom chhunga awmpui ve tur chuan min ti a, a inthiar chhung chu ka nghak ve ta tawp mai ni. Hemi hnuah hi chuan a kua chu a phui ve ta ni ang chu, a inthiar leh ta mai lo va, zing kan tho va. Ka nuin nizan chu ka mumangah kan inneitu nu kha ka hmu nasa lutuk a, a awmna chu hrehawm a tih thu leh min ngaihthu a sawi nasa mai tiin a sawi a, kan nupa chuan kan inmelh relh relh ringawt. Kan thenawmte pawh an lo inkhawl rei ve ta deuh nge ni, in dang an zawng a, an inluh ai tha ve deuh hlek an zawng a ni. Kar khat vel an zawn hnuah chuan Saron vengah an insawn ta a, an inluah tur pawh a nuam phian mai. Kei pawhin an insawn ni chuan ka va pui ve nghe nghe a, ka nu hi pitar a kawm thin ber a awm tak loh hnuah hian amahin kan inluah chu a lo nghak mai thin a. A khua chu a lo har viau thin a ni ang, tukverh lam hawiin chair a dah a, a thu ngawi reng mai zel a ni. Zan khat chu kan fate inchunga an leng chu an rawn tap lut nasa mai a, enge thil awmzia tiin kan nu nen chuan kan tlan chhuak vat a, kan inneitu pitar kha step ah hian a lo ding a, min man a tum a an tih chuan step chu kan en fiah nghal a, an thawm chu a rin deuh avangin thenawmte pawh chu an rawn chhuak hak mai. Mahse, engmah hmuh tur chu a awm si lo. Inchhungah chuan kan luhpui ta a ni. Kan tawng thlamuan a, Naupang na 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 chu tui takin an muhil leh sek sek thei mai. Zanlaiah chuan titi melh melh thawm leh kan chhuat laia veri deuh chenin min ti harh a, tunge mawni tiin kan room atang chuan ka va chhuak a, ka nu hi chair ah tukverh lam hawiin a lo thu a, a lo phun melh melh mai nih chu. Ka nu, tunge biak a tiin ka va au a, min chhang lo. Dawi deuh tan chuan zanlaiah leh nghal light kan down tawh a, Pitar kum upa ve tawh tak chutianga tukverh lam hawiah amah chauha biak nei ni awm taka a titi bawrh bawrh mai chu rap awm ve deuh tur tak niin ka hria. Kei pawh a lam pan chuan muang changin ka phei a, ka ṭim ru ve sung sung thei a ni. Mahse, ka nu ni miau va, ka hlauhnain ka hmangaihna kha a nasa zawk a ni mahna. A bul ka va thlen chuan a darah ka va khawih a, Ka nu, engei tih ka va ti a, min lo en ha mai. Ka muhil thei lo va, hei, inneitunu thlai min rawn tlawh ve bawk nen, kan titi dun mai mai a nih hi, a ti ta mai a. Chu thu a sawi rual chiah chuan ka thin zawn hi a hit nghal chhawk thei nia. Ka hawi kual ruai mai a, khawnge inneitunu chu ka ti a, a kalsawn tawh va mu leh tawh rawh, kei pawh ka mu dawn e tiin a tho thar mai, a mutna lam chu a pan ve ta a ni. Kei pawh bathroom ah chuan lutin ka zung ta nghal a, ka nuin min rawn au a, lo la kal suh ka rawn zung ve dawn a rawn ti a, a thil hmuh avang khan bathroom ah hian amah hian a lut ngam lo hrim hrim a, Kei ka awm loh pawhin kan fate hi a inawmpui tir mai thin a ni. Nikhat ka hnathawk bang chuan ka chhungte chu an lo ngui viau ni hian ka hria. Ka nu hian bazar chawhmeh te phur chhuakin mi inah a zuar thin a, in nuam sam meuh na nge ka tih chuan ka nu chuan pawnah min kai chhuak a. Ka nu hi kan inneih tunu awm lo atang khan a zia hi a dang riauin ka hria a ti a, engti zawngin maw ka tih chuan vawiinah pawh ka haw hma deuh va, Mambawi school bang a haw a, Api chu tukverh lam hawiin a lo thu ngawi reng a, Api, tunge biak a tiin a va pan hnai a, Api pek chuan mitmeng pual vek hian a lo melh a, chhuak rawh a lo ti ni awm e, a hlau lutuk a inchung te inah Ka haw hun chu min lo nghak char char a ni awm e. Ka va haw chuan engmah amah danglamna a awm lem lo tiin min hrilh ta a ni. Hmanzana ka thil hmuh te kha ka hre chhuak ve nang nang mai. Kan inluah hi sawn kan ngai ni tiin kan sawi zui a, ani pawhin a rang lamin ngaihtuah nghal ang, kei pawn ka lo zawng ve bawk ang a, heti reng a nih chuan heti reng a nih chuan ka nu pawh hi a ngaihtuah awm bakah a nunna te hial hian a tuar ang tih ka hlau a ti ve bawk. Tichuan, inluah tur te chu kan zawng ru ta a, kan hmu mai bawk si lo nen, kan fate lah chuan kan in leh an pi chu an ṭih deuh tlat leh nghal a, hrehawm duh tak a ni. Nikhat chu kan nu chu a nawmsam loh deuh avangin in lamah chuan ka nu a awmpui a, chhun thil ka nei lai chuan rawn haw vat teh tiin rawn call a, a ṭap pur mai bawk. Kan hnathawhna hmun hi kan inluahna atanga hlat vak loh avangin chhun chawlh remchan lai hian ka phei fo thin a. Chutianga kan nuin rawn koh takah chuan ngaihtha lo deuh chuan ka phei ta a ni. Ka va thlen chuan ka nu chu ka nu pakhumah chuan a lo mu reng mai a, enge awmzia ka ti vat a, ka nu chuan ka nuamsam lo lutuk kha kan khumah hian ka mu a, ka lu chu a nat belh zel emaw tih mai tur a ni, min tur ut ut mai. Na chhawkna pawh mum hnih lai ka hmawm nghe nghe. Chutia ka muhil ta chu thil rim chhe tak mai hi ka hip lut leh thin a. Ka hmai zawnah chuan thaw lum ham ham hi ka hre bawk. Ka meng chiah chu ka phu nasa lutuk. Ka nu hian ka muhil lai chu hnai em em ah hian min lo en a, a then sung mai bawk. Ka phu nasa lutuk chuan ka vai vak a, khum atang chuan a tla ta a ni. Tihian a awm zui ta mai a ni tiin a sawi ta a ni. Ka nu pawh chuan a hlau hle tih a hriat a, a la khur dar dar mai. Ka nu chu a mar vel chu ka en dik te te a, a tha vek a, a thaw ka en leh a, a thaw pawh a pangngai phian mai. Damdawiin lama kalpui chi a ni ang em tiin ka zawt a, ka hrethiam lo tiin min chhang a, kan inchunga nula hi nurse ve tho a ni a, vawiin a duty lo ni a niin ka hria, han koh teh ka tih chuan a chhuak nghal a. An pahnih chuan rawn inzui thlaiin an indik vel a, engmah buaina a neih hmel loh hle mai ka ti. Vitamin tlak chham lam pawh a nei a ni maithei a ni, a ti a. Kei chu kan hna tan leh a hun tawh avangin ka kalsan phawt dawn che u. I hlauh deuh leh kan ban hun min lo nghak la, rawng chu kan bawl chawp mai dawn nia ka ti tawp mai. Kan hna kan hna hi a lak loh ve em a, Ka nu ngaihtuahawm em em a ni lo bawk nen ka chhuahsan zui ta a ni. Kan hna ban chuan chaw ei chu an lo peih diam tawh a, kei pawh ka inbual fai sawk sawk a, ka nei zui ve ta nghal mai a ni. Ka nu erawh chu a la muhil thung a, chaw ei khamah chuan kan thu khawmuang a, ka nu pawn kan nu pawn kan fate lehkha zir chu a pui melh melh bawk. Ka nu chu a la rawn harh miah loh avangin a khum lamah ka mut phei a, keini pawh kan mu ve ta nghal a ni. Zan laklawh deuhah chuan kawngka hi a rawn sawi ri dawt dawt a, ka va hawn chuan kan thenawm te ho chu an lo awm teuh mai. Kan thenawm tlangval ho chuan ka nu chu an rawn zawn lut a, enge thil awmzia tiin ka nupui pawh chu a rawn tho chhuak ve nghal bawk. Kan thenawm pa chuan kawrah khuan nutling tap vak vak thawm a rawn ri a, ka fate nen kan zuk en fia a. Midang thenawm ho pawh a rawn tho chhuak ve bawk. Kan zuk en chian chuan i nu hi a lo tap vak vak mai a, engtizia nge tiin ka va pan hnai a, mahse min chhang lo, a tap lai chu a tawp hmak bawk a, thawk leh khatah a lum thut a kan awm zui nghal a, heti hian nikhaw hre lovin a awm zui ta a ni tiin a sawi dap dap mai. Ka nu awm dan teh thlawt chu mak ka ti khawp mai a, kawngka inhawng si lo va, khawi atangin nge maw a chhuah ni kan tih chuan tukverh vel chu an check sap sap a, tukverh pakhat chu a lo inkalh lo ngei a, tu emaw tibuaitu chu a nei a ni ngei mai ka ti rilru neuh neuh a, thenawmte hnenah lawmthu sawiin min ṭinsan tawh tur chuan ka ti bawk a, an ṭin hnuah chuan ka nu nen Kan nu nen inluah tur kan hmuh loh chuan kan khaw lamah chuan kir leh mai kan rawt ta hial a ni. Ka nu ber hi a ngaihtuahawm tlat a, amah tar lam a ni tawh bawk nen. Tichuan keini pawh a tuk chu Sunday a ni tho a tiin kan tlaivar zui ta a ni. Zinga ka nu rawn tho chuan a sil ṭhem ṭhum thu chu a sawi chhuak chiah mai a, zan lama thil thleng erawh chu hria ang pawhin a lang lo a ni. Ka nu, in luah tur dang hi kan zawng mai dawn em ni ka ti a, ka nu chuan hetah lo chuan kawm tur ka nei hleinem a lo ti mauh mai a, i thiannu kha mihring a ni tawh hleinem, bakah i taksa in a tlin lo vang a, i boral mai ang tih hlauhawm alawm ka tih chuan ka dam rei tawh dawn chuang hleinem a lo ti leh hmak mai. Tihngaihna vak ka hriat loh avangin ka chhuahsan a, chaw ei ka rawt a, chaw ei khamah chuan kan fate inkhawm tur pawh an insiam ta nak nak hlawm a ni. An inkhawm vanah chuan ka nu chu tui takin a muhil leh tawh a, kan thenawm pa ni thin, kan in lehlam chiah ami Saron venga insawn te khan min rawn phone a, an in lamah chuan a fanu birthday lawm turin kan chhungin min rawn sawm a ni. Keini pawh chu kan phur khawp mai a, ka nu chu ka va kai tho va, ka nu chuan fel fai tak hian ka kal peih ve lo ve, chaw leh chawhmeh a la awm tho bawk a, ka lo inngaihtuah thei lutuk ang, min ngaihtuah suh u, va kal rawh u a ti a, ngaihtuah rilru viau mai la kan faten an chak nasa mai si a, kan kal ve ta a ni. Birthday ruai kan kil zawh chuan kan thenawm pa ni thin chuan in la insawn dawn lo ami min ti a, In luah tur kan hmuh loh thuin kan chhang mai a, ani pawh chu a bu nghat nghat mai. Eng emaw thil danglam tawn in nei lo a ni ang maw? min tih leh takah chuan mak tih hmel tak hian ka en a. Eng nge tawn in nei ve ami ka tih chuan nei chiang e, eng nge in tawn min han hrilh hmasa la ti a, kan thil tawn zawng zawng chu ka sawi chhuak ta vek a ni. Ani pawhin a aw chu thian kharh kharhin hetiang hian a sawi ta a ni. Khatia kan inneih tu nu a boral hnu lawkah khan zanlai vela kan chhuat a per ri dat dat thawm hi kan hre leh thin a, a tirah chuan engah vak kan ngai hran lo va. Ka nupui leh fate chuan an hlau khawp mai, mahse hun a kal zel a, kan nu mang lamah chuan kan inluah mek chu chhuahsan tur hian kan inneih tu nu chuan a lo ti fo mai a, kan nu pawhin nuam a ti tawh lo khawp mai. Zan khat chu kan nu mu turin parda chu a siam tha a, chutianga siam that mek lai chuan a rawn ṭe thut mai. Ka va hawi phei a, kei pawhin ka va hmu ve hman zuai mai. Kan Peter-i thla ngei mai kha tukverh darthlalangah chuan hmai dang var em em mai hian a lo awm reng mai a, mahse ka hmuh hnu lawkah chuan a bo zui ta daih mai ni. Khami chin kha kan awm chu a nuam thei tawh lo va, Kan thawm hriat reng laia engmah hre lo ang maia i awm thin te, in inchhaih nui dar dar thawm te kan hriat khan mak kan ti thei lutuk asin a ti ta zawk a. Chutia a sawi zawh tak hnuah chuan ka nu kan ngaihtuah ve tawh si a, kan va haw phawt ange ka ti a, kan chhuak zui ve ta nghal a ni. In kan va thleng a, Kan thenawmte in luah thin chu tuman an la luah lo va, mahse a lo ri bur bur mai. Ka nu chu ka au nghal a, tuman min chhang lo va, khum ka va en vat a, tumah chu an lo awm reng reng lo. Bathroom lam chu ka nen fiah a, kan inchhung khawi lai pawh ka infiah vek a, mahse a lo awm reng reng lo a nih chu. Kawmthlanga kawrte chu ka zawng a, tumah ka hmu si lo va, ka mangang rilru tawh khawp mai. Inneitute leh thenawm khawvengte in pawh ka dap kual vek tawh a, anni pawn min zawnpui ve bawk a, a tawpah chuan thil hriat chhuah ka nei ta. Kan in thenawm kha kan in kawngkhar kan hawn lai vel khan a ri bur bur a nih kha mawle tiin inneitute chu chahbi ka dil thuai a, an han lak hnuah chuan kan va lut a, ka nu chu chhuat laiah chuan a lo tlu reng mai. Mak tak chu Tukverh leh kawngkhar engmah inhawng a awm lo va, ka nu a chhunga a lo awm ringawt mai kha a ni. Ka beidawng leh mang ang lutuk chuan inluah tur chu kan hmu bawk si lo va, a tuk lamah chuan haw chhoh mai chu kan rawt ta a ni. Kan inpia building ah hian Mahindra pickup nei an awm a, chu mite chu kan be tawp mai a, zing khua lo var chuan kan khaw lam pan chuan kan haw ta nghal a ni. Inluah tur kan nei tawh lo avangin Uaimerunah kan awm ren run a. Inhmun te dilin kan in tur chu khawtlangin min sakpui ta a ni. Hetia kan haw leh hnuah pawh hian ka nu hian ngai hi a awh hlei thei lo va, a ta tih ila a chiang ber mai awm e. Khawlaiah te a kal kual reng a, thingtang te kengkhawmin a ek leh ek loh pawh a hre lo va, a kawr leh pawnfenah te chuan a ek chu a kai nuaih zel mai. Kan hmuh chuan kan haw pui vat zel a, inah kan ti fai fo thin a, mahse kan hman loh lai tak leh kan hriat loh lai hian a lo chhuak leh thar thin a, mi inah chaw lo pek mai mai pawh a tam khawp mai. Chutiang chuan ka nu chu a boral thlengin a awm zui ta a ni. Keini erawh tun thlengin kan khuaah chuan kan awm ta reng a, pem leh hi kan rilruk ta lo hrim hrim a ni. Tunah chuan khawvel te a lo changkangin awmze nei zawk a lo neih te kan intihhmuh ta bawk a, rim taka thawh phawt chuan tun hmain a hlawkna pawh kan tel tam ve ta deuh.